ole tunna kan hlan sak le turun request tu hi Oliver Aral te ania ama hi keyboard play thiam tak mai e zirmek thiam taka zir tu mani ome Christian labu number zani zali som ko pani ram ni tlangai lova chuan ti khani ram ni tlangai lo a chuan khopui moi ta in na chulovang sana to mai lo ni tui zong ma hula thi le na ta lovang hun bi po to lo sana ti khan tu tok phut mai